Cây chom mi sang te chen som pat ni na ziek tu sang te ren thei atu kholo vara chimini chu chikur pan tu te chuan chol ha dam pa ni formin in buat saina tan an manga atu mai thok chuak thei tu rain peisa diamin zan hun chun mang liamani atu kholo vara tu chuan te nei kham chuan kot chualung do lam panin cây chom val ral si chikur lam pan tur te chun liam sunga mang lian te thian dun po mani silai ve puin kot chualung do lam chun pana ama za chuna puiro chuan chutia silai ne nan chua ve thau ta ka chuan nuwa matingang maya manga hetia silai puchunga lungdo kanan pan ve thei ringot te hi mumang te pawng zo kalom le zan mun munakan ngai tu wang chang chuan ral ron thok sela cây chom khuai miron tin zon ngut mai se porfup khopalo ka cha kania antia mang lian chuan ama kal za chuna monga chuan an pe thlopin ani la chulo in ring si lo a erzok mai a silai chu mang lian lam hoi chuan an lek ngala a eng aya chuan nge mumin pet ngot le ka kap tak mai tur chenia a ron tia ani mang lian la chuan za chunan a silaya tin chu hre om poinom lo kong thlang lam chuan hoin kumin chu helai kong thlanga chim suk po hi ara na sale don ani hi no pang ho tan chuan ara tlan chan tu na hnai don hle mai tin amalam po hoi du lo chuan akal mia maya za chuna silai ngulin adula hol to nuwa po chuan akal lui zela za chuna chuan tha hne mol hek lo le thian te dula silai mor chuk tuareng chung chuan han me puangot la chu ngam bik si lo tran mun siam rem meu chuan an nor let vea ma se ma zok chu tol han mai boxi chuta zong asilai ngul la sonin angul lam chu vuan sawa asilai kom lam zok chuan amalam poron hoilova alamaron pan mek mang lianangal chara chuan rilol khopinan khongale mang liana ke pen lai po ding chot mai room z thian za chuna lam chun hoya a eng oya chuan nge mamin khon ngot le khoi nge kan ro dip dar teng che tina silai chu la tha za chuna lu chut tum chuan an tin uaya a pumruwa chuan te zokin tha ne lo te ma se huai sen konga chuan mang liana aya nep na chuang lova za chuna chuan idu nalai taka khan minan chute khoilai nge du ka bek ding lama nge ve lama kha ripop khophan an chulo lote ti paina bek chuan doa heti lai hian valu pa shat liana kot chualung do chuang kai tur chuan aron pha ka chutia an ni thian dun lo in tin uai main mu chuan za chun engti ziang ani konglai te khatin ti ta ur mai kalteu engti zai ziang ani ngai aron tia za chuna chuan valupa kan mang lian der dur hi lom le mi hmuwa chuan ngoi choi le do thei deuh ang hian oma ami zia tak chue I hmuang khani mai a chak na le thrui nga na hi hre khopa mi hi ti hian tin uai lo le ku thimin thak reng mai chu ni hi a lo ti zata mang lian a tong tuma ka an zuo lai chuan za chuna bok chuan ngoi choi fe angalan a hian in soi filim te thiam zuania no pan lai ta to hei hi zia ve reng ania tu ma hian an hre ve si lova hei tu na po an le zuo to hi a lo ti khal le zunga ani tong muang cher chu tan chuan za chuna chu hnial he don chuang lo ti hrianiang kal mai te an ting huta za chuna po chu ngoi rengain herin kal tura ke khai chia ti chuan mang lian chuan nunglama tangin a ke a chuan an thai zau mai le za chuna chuan a phei khong le lam chu pal khutin tum lo deuh mai hian konglai vai vuta chuan khului khopiana tluwa chuti lai chuan mang lian chuan ron kal pel thuakin lungdo lampan chuan kal san ta wanga za chuna le valupa shat lianan lungdon ron kai ve meu chuan mang lian chu ngoi rengin lungdo zol veilam sira chuan alo thu fel ut towa za chuna le valupa shat lianan ron kai lai po chu hre om le muom poinom lo ngoi reng chuan malam hoi hian a thungal maya
za chu nai ro cha bo ru ka la tang at khop mai lung do zo la no pang thing tuan hu chian yom tak zung pui tian vel tur chu la lokin mang lian la lam hoi chuan chak zet thian a pheya vuak nge tu mani tia chiang reng mai rin lo kang nge in a thing tuai ken chu mang lian a hnung zang zo na chuan an hlap phei fur maya ma se mang lian a chuan a hmumi lo mo ti line a lo in ring ru ni turani alam hoya za chunan thing tuai ran hlap phei ma chi chuan arang takina zuang thowa ain per dok zok mai avoi khan na chuan za chuna chuan chiang zet thiana vo thela chu tak mai chuan ti thin rim zuala he ka in sa senge te in ti vel chu le ti pain mang lian in suan pheina lama chuan a thing tuai ken chuan vai phei le a mang lian chu avuak fu man nge ring ani ma se thing tuai vuakin mang lian a fu ma chi chuan alawin sa seng le mana mang lian an tlu bok khup thor khopa dai khala wang khan za chuna po chon di matum vak lo a thing tuai vai chori pori fur maya chutia mang lian a in son le chia chuan a thing tuai ken lai chon vai tlang puatin mang lian a hnung chia lungdo ron kai ve valupa shat lian a tai bor hnuailam hret aro bom omna zon vela chuan an hlap pop maya ani valupa la alawin ring lo na samai si chuti kara thing tuai ngei maya savun ip then nol khopanin vuak zong anangang ni turani valupa chu kun hal ngoya chutia tum lo zok valupa shat liana kun ngoi khopan hlapta ka chuan za chuna po ain thiam lo na samai a thing tuai ken chu pai lokin shat liana lampan chuna pheya kati pal valupa anaem kan lo in fiam na dewani khoilai tak nge ti pain shat liana kun chu avok nalai zon velan dap sak ngal rok oroka azena zen zel tanana na chu khoi fu pazuk nei nge ni ti hriat takin valupa shat liana chuan theilo hianaron mel tro ka zachun kha khoi su aron ti tham chuak mai chutia puitling mi pa ve le ngal aro hludek zonga zachunan an zin ve ngot mai chu ke chom tlangwal lungdo chuang kai da chu an nui boma hol hle ni turani an dir tlet to maya valupa berin na torlaya lo nui chiam la chu thilmoi ni silo an nui zale nui chuang am silo chu lelam hoinan sai ngar hlom mai ni ani zachuna po ain thiam lo tula valupa kati palani analutuk lo tero mang liana chuni sen nangotang ka thato pin ka vuasin le an ti zui le a thapek dan ngai renga valupa shat liana ni wanga analo tur le mang liana ni wang ngota nata viau turan soipo chu ke chom walte nueza zual tul mai then khatin sum thailo zual deuh te phei chu chuan lam siamin an kalsona shat liana chu engema chenan si hlar nu chuan anna zual puire ta ni nge za chuna churan mel ko ka aeng nge ke ka ni wanga nat lowanga mang liana ni wanga nat ngotanga antia za chuna po chuan an chan ngai na shelo ma se valupa chu chan lo chuan a thinarim zualang ti chu hlau ve dewa ka vuak tum tak chu mang liana khania ka tum lo zo vuak ka ni wangin analo dewang chu ka ti alo ti le shama chuta zong valupa point sum thei dalo ndor hup deuh trut chung chuan a nui chuak ta tlema nu puite chan ai vo kholo mai don lom le an ti chuan za chuna chuan valupa lungai reng su ilamang thei mang ka zu khoi po khan ani turang thlapina lo mania an ti le phei chu ke chom wal te chuan in sum thei dalo an nui chuak ta huk maya ama mang lian ber po chulo nui vurin chu te lo kanaron mu chuan mang lian chun ko kang ve voa nangkha lo nui ve su ila she khopang an ti le chu valupa meu po aro hlua hlap sak to sia mang lian ala ka phuba la tur chuan che chuale ngal po a she dewani mel a thungoi tarenga valupa shat liana engema chenan thut wang nu chuan ana zual pui po zia ta nienge aron ding chuaka tukin kan lungdo chuang kai chu avaman hla el ol vele
eng poni se kan kim khatain ka ria ral si chikhur lam chu pan do na ngo kan chu muan lutuk zongin kong laka kan thang rei palange an tia ke chom walte chu thau sangin ral si chikhur lam pan chuan an kalta chutianga nileng deuh tho cholpo chol muang manglawan kal ngar hnu chuan a thlen pon thleng thui man viawani tlai ni tlak to nuwa khuala thim ma deuh sin shat lian a chuan ani khat na tan chuan kan kal thui to viawe zanin chu ta hian ria kila zan ria te kan rel don nia amai ro chu nak tu zinga a hran pa tuk thuan chum ngai lovin chofun tur kha chum nga lila chofun akin nak tu zing war triana kan chuale don nia tin ruam man na chu siama a soyang chuan ke chom walte chun che sunga tlangwal mong zang rual the thon ni boka a hran pa buk saka ngai lo nen hun rei po mang lovin zan ria cho chun chum mina chumin hu chuan chomhe tur ten siam lein khuwa po thim chiang viau to mai chomhe min fel chuan ke chom walte chuan atuk laman cho tur chuan an fun le diata zan re ei tur chuan in buat sai ngalin changel na chuan an kil farmaya mang lian la le za chuna po lungdo lama khan an in tin uai ma se tuna chuan anin kar fel le to ni turani an thian dun chuan lui khata valu pa shat lian ba ka tlangwal pani dang tenen an kila zan rian an bar tran chau ti chuan za chuna chuan khoi nge ka tui hal rio mai choi lai tui in ngai tlat trumi ka neya ti pain an choi mek na huna tang chuan an thlang lampot lingmang lo tura luite luang har lam chu pana atui in zoran chau chu tum nei sara na ron chawani ti hriat bi khek lo le mang lian a point thil dang ngai sak lem lovin a choba ringot mai lo ngai tua tungde u ta choba lai chu za chuna chuan a ke pha chu a kap kara ron lutin thole khatan dom chau thut maya mang lian a chu kang chau dor mai chu chuan a malama nor bukin a in ven man lo vai chuan an chole chome chombo ngei don sia theilavin amazona valupa shat li na ngonga chuan an mana ma se ani pate zok le tha po nga lo zok valupa shat li na chu malama bulo mai alawin ring big silo valupa shat li na chuan an chokhor vum sale an chome su sa chu a bo dar ta vek mai ni chuta valupa shat li na ron tho chu le mel chu arum el ol hle maya enge omzia antibul muta mang lian chuan za chuna lo mole alo ti maka valupa chun ding uain za chun nangma bokelo antivin thaka anila chuan teu nang mang lian ani kha alo tia shat lian chuan nang ni thian dun hi in kho sak phunga dinglo choi ngeyang chokai ve to su ati ta mak maya valupa berin choi to su ati wangin han ei lui ngam chi ni hek lo le za chuna phei chuan mang lian la ka phu balak tuma wangin voin ni khat vel chi chola bar mana tui hal chuan lamina thauta khania mang lian ai ro zong tram hem zet chu lo bar to ril tram review ma se ei zui ngam to hek lo le an thian dun chuan an choki lai chun tho santa valupa choki lai an choi tur bo rup khopan koi thlu kha zong a zialo ve do bokani an thian ten chon bar mol lain an ni pani ro chu mei engan thudun ran maya za chunaril tram chuan a thian te choki lai chuan mel le zau thina apum la chu rui mai nen aril tram thin rim chuan mang lian a chu rum zet hian an mela nangma wang vekani thil ti lo tur hi ti thina choka puar point kan ei lo pha don ani hi antibal bala mang lian a chuan a eng ai enge momin pu ngot le nang mai ni kha lungdo zola valupa shat lian a ti lai hlapa khata tang khan lung oi lo kal zel to ni alo tia za chuna chuan ike pha lai pui thoin che ti thoma sa ni kha alo tia mang lian a chu thiam lo zo ka ni mai do ne moti line ala ngoi du big lo soi lo hi soi thin lo la ra lo nai se ti vel mai kha soi tur chi po niam ni ikam tam lu ata kan khuwa te rew hi la tong pa chia tanga ti nia
alo ti du ta anin hial bap lai chuan valu pa hrat lian chuan kha mang lian ta thian dun kha kanei bang he vai ve ro tun china chuan in fiam chin tok te fiam thu thona hun le mun tei thliar thiam ve turania aron tia chuta zong an ni thian dun ril tram chuan an thian te bang chuan ei hre lem lo boka an thu phei ve le ta puar el eu chuan an bar zui ve le ta thawani chumi zan chuan har san na dang tok lem lovin zan ria bar khama chuan ti tur dang om lo boka an tu zal hloma rei lo te a chuan tui taka muin zan hun an mang liama atuk leilunga lang ruai to ti chuan an tho kim thap to ni anin siam hal sanga ngon hnuaya pokal thei tawang ti vela chuan zingni chuam main aral si chikhur lambok chun pan lea tu thuan ayan chol ti mai lo chu ni lengin an kal le ngata tlain tlang hnuwa chuan ariam hun tur buat sai zui le in amma tlayan tiang bokin zanria chum rualin atuk laman chofun tur po an thla kep lea chutianga kara zanten ria zang hnu chuan nauril tram hun vela valu pa hrat liana chuan aral si chikhur po kan hnai ta kan zinga then khat tei chu chikhur boruak lo tem to te chikhur lo chuang kai to te po kan ni hloma then khat te ro chu khwalwal te mel po lam hungai lem lo te po kan ni karing chikhur boruak hi chu dana dang dewa ai nga ma mi poi soi zong le mi huat tur zong atong thangut lo turani amai ro chu enga ma thila lo thlena ke chom khotlawang hawangai ni chuan koi kom thinang thapin kanin thurwalang tin anaw te ho chuan fuya chumin hu chuan ke chom walte chuan ral si chikhur lam panin an ma kor ruam lam chuan panta mualdung zal rui mai chu chuk zong in an zoa achan ve an thleng to ti chuan an malam kuama chuan tu te ma chunom to ngei ni ti hriat takin an thom naka lo zai long tok pon oma valu pa hrat liana chuan tu ma thom chu ve lo tur le ngoi renga kal tura ti wangin thom an chua hran pa lem lo mual mong lam hoi chuan ngoi rengin an kala ral si chikhur kuam mun zol dam rui mai chikhur tu la chuang kai le ve wa kan tam thina wanga fai hluo maya chuan an chuang chuak ta ni chutia thom pon nei masalova khoi khuangen ni pon hriat lo tlangwal enga mazat aron lang ta chu chitenga lo om mek te chuan an lo en thup mai chikhur tual zola chuan buk panga lai alo in tlara khonga velin ke chomwal te chu chikhur an lo thlen khal to ni mel chikhur lo thleng masato an ma ni lo en thup tu te chu ngai ven lem lovin valu pa hrat lianan buk sangna turan ruam hana ke chomwal te chu in ngat sangin cholpo chol muang lo chuan ban khur lo chau to kan oma then khatin buk chak tur thing toile mawan lo pu khoma mang lian ta thian dun le tlangwal panga vele ro chu buk chung tur changel na pu turin an liama ara le lam changel huna chuan kain na hlai thadeu nian ria chuan an kit zunga za chuna po athian te tiang thovin asir lama changel kung lian thanel nol an na po hlai thazet mai chun bel bula an noi lama enge om ti ngai tu lem lo chuan changel kung chuan san ngek mai le a le lamain burit deuh boka a kung rit viau nain voi khat chau ala sa ti chuan changel chu tluti ti ngala ma se chu changel tu thoma re fel ma chuan tungai ni enga te meron ki khum ngota ron chukte porazet chuan ron ti tamaya za chuna chun ngoi wangin a thlang lama mi chuan a ma ai por zok hian ron chukte ka ti chu mole a tu far a lo nge moi ni chu a ron ti le ta chu ta zong za chuna chu a kal ri buana a thlang lam changel mun ni si ma se an noi lama na thial hunga om kha chu ga wanga zuk mu thei si lo kara chuan mun zol fai lai thlam tiat vel tur hi lo oma chu ta chuan mi pakhat hi chempuinen lo dingin aip te a chuan tumbu ni om tak hi ak purla mai boka a tumbu khorsa a kor changpaya chulai hmuna lo thu chu za chuna chuan lo zukki nan hi lo nia chutia ron thlen thlak ta ka chuan tumbu khor tu chuan ka thom khai hre lo nge nia
min ki kum lui ti na em ni alo lati khura ani za chuna la chu mitlom lo chi angai dana pel to chuan rive ngal phat mai chi lo ni sia ama lo betu chuan mel en mai point ani ai chuna upa ti lang renga chuti rualin alo tong khum dan te shep chu angai dana ni big lo khalai khani lo thu ni chuan ka thom khai lo sheve na nge lo in sa seng ve mai turania ati ve mak maya chu pa chuan e heu khoi lam no pang nge moi nia iwa tong chal tlai re ve mole ka beng virmop mai tur che nia aron tia chu kher chu za chuna te ang do theina nei tlem tan chuan han ngoi liam pui ngot chi ni lo e I thei phot chuan miron beng ta che ikutin min sing main ikut kha bung lo ani chuan za chuna ka ni lo ti na ni mai alo ti ve sia khokat pasal thaming lam ni khuwa aming an lam mai ngai lo sat vunga tan chuan ma ding chu an khotlang wal ni se adu duala tir kwal mai rual lekin chuti angan changam chu ngoi mai har khopang le atum bu khor na chempui chun hum het salin nawa ikam tam rio mai ti pain za chuna lam chu ron pan mai tuma ma se chuti lai chuan asirama tangin thoma ron oma mang lian ale ke chom tlang wal pathum lai churon langin mang lian a chuan e khai eng ti zia nge ni chuna thinrim mel tein pu kan riat chu aron tia za chuna chuan eng tin ma chang lo a chem pui chu hum ko vain a chevela tang chuan a in ring hle ti chiang maya za chuna ma lo ding pasal tha chuan a tu mi le sa nge moi ni te chai chu le he no pang chal tlai zet mai hi ang ngong ka chok sak don ania alo lati chara mang lian a chuan e khai pasal tha in beng dai te kha inin hial thom kha kan lo hre ve a tin chang el ron tuk lai in sa seng lai po kha kan mureng che a kan ti palani rualin aron va fu che po ni em lova tin helaya kan thomi hrenga thom ron chuan ni la chuan karon ki khum hau lo tur che nia a borok so sang zong in thilikal pui lo te ngu an ti le chuan mual chuan ko pasal tha po a beng dai ve ta dewani nge engma phei chu soi lo na ai te puya a chem ak makin ngoi rengin buglam hoi chuan a let ta daya a kal liam tur chu mang lian te ho chuan en thapin a liam nu chuan mang lian a chuan za chuna lam chuan hoya za chun in chum ve thin ta che mole ai ngama ma buena pal chu zongot thiani ke chepa valu pa sha lian tu soi ta ge sha to lovem ni tinan zila za chuna chuan eng tin ma chang lo a kal thak to na lama chuan ngoi renga chovin an nuelama mang lian te hon la omrang ti sha chungin anom na lama tu thei turari na piang chu an sa dota changel kung na chu a kung lian deuh po vain hi khat ba sa ngai hek lo le changel kung chu ron tu tharui ruya mang lian te ho point sa seng vatin a thian pa mi zia hre chiang sa mang lian chuan an aw vata valu pa sha lianan a ming chia ko to lo turani ti shereng ma se telok tang ta che min ki khum tum ve si khatiang de che turam ni fik mok ta che le an ti chu changel kung chu ron tu dop mai enge mo za ta tlung nu chuan za chuna po ha ve ta dewani nge a tho mare ta wanga mang lian a chuan za chun lo chuk te hei ki tam to a tok to viawang ke ni tan ki ve kher po ngai lo ve an hai la zung la buk la mi pan te ang khai an ti lea chumi nu chuan za chunan changela ki khum lawa in sa seng mang lian te ho chuan changel na chuan an sa zunga ama za chuna ron chuk pong hak to lo chuan buk lam panin anin pu pheita chikhuran chuan kai phata tanga an thil ton chuan chikhuran cham chil chungan boruak ton tur po a hril ngal deuh ruak mai chikhur lo thleng ma sa jok te kha tu te nge ni zongan hre hau lo na bulan tran dana tangot point chikhur boruak chu a tui pui luan dam dup anga en chi ni lo ti chu chiangani an bu sak mek na hunan thlena tanga arei lo te a za chuna po chu ron thleng phei vele in an bu pia changel hun zolama an thil ton chu han soi chuana hun pom lo boka
buk sainan boy mopa buk chung ten chi fela abangatan changel na bok mangin phelse pinan chep bet thlapa tlangwal rual the tho tu ma in tir boy ngai lova mani chan lam hlen tuma chen ni boka reilo tea chuan in pei fel dera bukan sakzo nu chuan valu pa shat lian a chuan tikhan a thenin ei rong lo bolula a thenin tuite kan choenga chikhur lo thleng ma sanom sia kan teng velok ri don lo ni te poina lange an tilea ke chom walte po han chele sungin chikhur lam bo ro po ngai tu zui ve lem lo chuan an boi mama chikhur lo omsa khonga ve lai te po chuan chikhuron thleng thar te chuan ngai sak vak bik lem lo tu main chue khaen ti lem lova amai ro chu mual chuan kho chiteng ria buk chung lama chuan an kho pasal tha sat vunga chu mel thim rai hian a thungoi ran maya a chom he zong ho buk chunga ron lut le chuan tong kam khat ma ala chak chu lova a mel thim rai mai tang chuan lom lo na engemaw tak anei tian hriat awangin mual chuan kho pasal tha ve tho sat vunga ai na pha pui thuam kunga chuan sata engti zia nge ni I chom he zong chui ha deuh nge nia khati ngoi ngu reng mai le an tia ani la chuan ngoi te lom pa chikhura em tualan tha chuka du lo viau na kan chi thei rualin milu hon te lila kan la le upa te en min dem viau ngem le aron tia thuam kunga chuan aeng thu nge moi soi tak le milulak chung chang tein soi dai mai ni an ti chuan sat vunga chuan nia so solai buk ron sathar ve te jinga mi son ka tumbu vui huam zong lai kha chang el miron ki hnana han sa zui si mai ka du lain e makatia ka in beng dai ria ma se he bu ka ron thlen nuwa ka thin rim na hi re theimang hlek lo mai ka ti aron tia atong kamatang po chuan athin rim hle tia chiang mai thuam ku nga chuan ani tak chu mole amai ro chu boina lian jok cho chu phana tan chuan a chana ho deuh ma ni chute thin rim viau ni chuan boina chau chu zong in chet kan thonga anon thin rim let venga mani chuan kanin sa chi sia mayang chu tina lo fui pora sat vunga po han bunghut ngutin thilom zia te soi nu chuan thuam ku nga chu buk po na chuaka ring leng long hian hei kholi khonga lain chiten kan tum sia hetiang ni khuai chuan a huai in chitui kan thal ma sadon ti na ni mai mela keini mual chuan khuwa te hian tu na tangin chitui kan thalang tu main chikhur hiron nai to su an tilu lunga a thu soi chuan le la ngai khop mai an buk ko tai rong bol pa me lo chom mek za chuna chuan mual chuan pasal tha tong kam chu lo hra chiang boka a tho ngal phat mai ma se valu pa shat lian a chuan chuna lo thuri ro thom nei ngai lo ati ta ka chuan ani po valu pa thu oin a thu vele maya mang lian ai ro chu ngoi renga lo thuin mual chuan pasal tha thu soi du dan kher chu angai nat zong ani hau lova ma se za chuna anga in sum thailo ringhal phat chi ni lem lo boka kam khat ma chak chu lo chuna ngoi renga chutia buk danga tangaron nialkal nga manom ta lova chuan mual chuan pasal tha chuan huai ta via wa in ngai te pon niange ka thu oi ula midang ngai chang ula kan du sak zonga pieng in chitui hi kan du tok chi kan ten huna in teng zui ve don nia an tilea valu pa sha lianan tu ma tong ri lo tura khapa wangin ke chom walte chon ngoyan chu shama chuti ni lo se chu ama za chuna ngei po chempui ne na thok chuak dai tawang thuam ku ngala chuan ala du tok mai lo mual chuan walte ma ring ti khong li nga memo alu lul zonga kho sanga minom chuan in nuam sa hau don lo tin ria ula kha chiteng mek te po kha tu na tang chuan mual chuan walten kan teng ve to don helai muna khonga walron pung khom zinga hian kan huai bera chu wang chuan chi po kan teng ma sa berang a leila theyang ber chuan an tilea za chuna tong chak lu tuk chu a ang zuo mai ma se valu pa shat lian a chuan lo khap vatin
tu na ri chuan hrat lian a hian boina chok chuak zawng le ati pun lun zawng atong kam nei chu tula titlat lo maya mual chuan tlangwal te hi chikhur thleng ma saber pon ni lova kei chom wal ten chikhur an chuan kai man nia ral si chikhur thleng ve chau an nia an ni ai hian lungpon dar no le za zon khuwa te hian an thleng ma sadai zoka tu na chiteng lai mek dar no khuwa te hi chumi kum fa wanga chikhur chuang kai ma saber an ni chuti rualin an buk len zong le an thom chua dana tang ringot point mual chuan wal te chuan zat lo hle ti chianga chikhur thleng ma san ni wang ngotin chikhur chuan haudon se mual chuan pasal thatong kam khan buaina chau hlia mai sia buaina lian zok cho chuan ngam lo ani chuan chikhur chuan kian san ri mai angai don ani kei chom wal te ro zong chikhur thleng hlim hlot an ni boka chikhur lampon langai ven lo shima an mani buai chuan an la buaya tlai ko thim thak thlengin buk chunga mutanom theina turin an na buai mama zanria bar khama kei chom wal ten an thut chol ve ta ka chuan buk pona mei chemin meilum hnung puak chuan an thungoi thapa chuti lai chuan mual chuan ho buk lama tang chuan mual chuan tlangwal te churon chuak ve mekin pasal tha thuam kunga po aron tel vea an buk khota men chem na bula chuan mai thalang he hoinan dinga mi huai sen khuwa le mi doi zep khuwa chu in an ngot thuam hek lo le kan chiteng lai hi min lo thlir phot mai teu aron ti le ta buaina chau o ka chua chikhur khok rui khopa aw reng mai chu valu pa shat liana po chuan a kham ta deuh ni turani chuti rualin zol do zoga tan ri chu athlang zo ka ni ti chiang takin tu man chang du su a huna chon keima ka tong chuang mayang chumi ma chon lo ngoi shramang cheu an ti lea tong kam mei nei fe le khodang te ta na thin ti saphat thei tur tong kam cha chua fo nuwa po chang tun lom lo cheu ta ka chuan thuam ku ngo po angoi zui ve ta chumi zan chuan boruak dang engma thleng zui lovin zan chun muwa atu khualo wara zan lama tang to khan mual chuan walte chuan chikhur chun ta nei chot towa khodang chikhur thleng ma sa te chuan thom pon nei zui lo an ngoi thap maya lo thei lo thila lo chuan buk pon chua san meu to lo ni na lang a kha to ka tui choi turan chu le zau le in thiar tura chu ka nom zeu ti mai lo chu buk chu nga chuan an tom thap hloma hetiang taka lungpon dar no le za zon khuaten mual chuan khuan lo chan hi engdang wang ani lo mual chuan khuate hi khochak lam tlang dunga chuan kholian ber polan nia pasal thanga khuale kei kani intingam vengat anni an khoche vela anni khu ai pasal thanga khuain omlova tuna chikhura ron chuang kai te zinga hian an pasal tha te zinga panni thuam kunga le sat vunga aron tela anni panni lo hi khomhun ngak pasal tha ngot po zung tang thlia ka chir tham an la nei ni sat vunga le thuam kunga te ro tlang thang pasal tha mikol sen le in kop fu zet mai an mel ma le an do khuwa te laka zangai na lan tir ngai lo an ma ding chu vai ma mi du min nia mual chuan khuwa le an pasal tha te chan chin hrepa ka om lungpon dar no le za zon khuwa ten mual chuan ko poi soyan hlau viau mai po hi a o mani tu thuan ten bar kham nu chuan ti tur ran pa te chiam om lo boka chikhur la mual chuan tlangwal ten an changchot mai si nen an tong kam le hoi hera po chungnung le huai sen berang zia zangin chikhur le tual vela anan vei vak te reng chu an zai lu nga za chuna te anga thin ram tak tong hal buan chi le a top thleng ra ka kal mai du chi ni velo ma se mang lian a meu po ain sum hlei thei to lo buk tual thing hlima chuan thuin a thole hak thina mual chuan tlangwal te khosa zia chu a kham khatani tia chiang reng mai chuti rualin valu pa sha lianan ka tong ma chuan tu ma lo tong lo tur ati wangin ngoela chu shama chutia kei chom walten ngoi renga mual chuan walten thi reng lai chuan mual chuan tlangwal pathum pali vel chu an buk tuala
an chiten na bel vilin anin chuang khu luaya chuti lai chuan an zinga pakhat chuan kha khwal ron thleng thar te kha in zanga zo deuh nge ni in mei che thi nei thut zum zut areng maya tin ke chom walte bu lam hoi chuan ring zet thian ron au peka chu zong mang lian a zol do na chuan a tlin talawani na ding chuang ngal phata ma se a ai tuan thazo kan loma za chuna chu mang lian a ron din chua meu chuan a lo pen chuak towa an bu pia deuh tlem ko sang lai chuan vading ang veng vongin eng moi soya in zanga zoem ni min tiamo i mudoem ti pa chuan a puan chu hlip lokin anin hlim tapeka among dum thil thel phiar fat mai polang chiang na samai a malama tangin enge lang ti chu mual chuan walte chuan an mu chiang zo kinarin oma ani za chunala chu zak der mai silo mual chuan walte chun ko kang ve voin in mu mo in ngam chuan an phor ve ula an ti zui lea valu pa shat liana po bu chuang tang chon ron chuakin za chun ron pheiro le an tia chutia valu pa ma mong tam langa din reng chu za chuna po chuna du big lawnia nge a puan ven te chuan siam rema mual chuan tlang walte po chuan engan soi zui lo bo ruak tang ru tak si a sa se tak thleng chi si lo chuan an lain sum shram ani e chutian bo ruak kan rik deuh hat nu chuan za chuna po a thun mun lama pan lea mang lian ai ro chula ding ngoi rengin mual chuan tlang walte chet phung chu en renga muam da em pola liam lowang tia chuan mual chuan tlang wal chi tui thal tur te chuan an bu gan chua san le chia chu vele mang lian a chuan khoi nge kan thian te chon re te thia pe mai ka watlo china nge tina pen chuak ta chikur tual zol huala riak ve lungpon ho bu lam chu tin zona atum takero chu lungpon ho bu ka wa chuan kai tak lamani lo an buk chua sana chikurami tui thal tura ron kalmek mual chuan tlangwal te tok tura kal chu tumani tlangwal pathum chikur lampan ron kalmek te chu amit sirin mel ral renga an ni po malampan chuan ron phei zelin atum mangai chuan mual chuan tlangwal te nen chuan chikur pan na mun zol zaw lai taka chuan anin toka ani mang lian ala chuan a mulo mati mai turin a en kan mia mai malampan chuan a pen po ka mual chuan tlangwal pathum te point kongkian tu ni chun tum silo ananin tok chu mual chuan tlangwal pakhat chuan mi padar her ngai lo ti pain mang lian chu adarin an suta sal maya chu tak chu mang lian lo nga le mual chuan tlangwal te tok zong a pen chua chan po nia chu tlangwalin ron sut ngin lai pa mi padar her ngai lo an ti kher chu atan hun rem chang siam sak tu ni mi padar her ngai lo we a ti pa chuan aron su tu chu na zet mai hian a ngonga man loka an the wak tok maya tha hruian in nga hleina samai sia mang lian na kut veilaman the ringot po chu mual chuan tlangwal chuan a dol lo na samai an du ai chakin malama chuan a bu phei dora mang lian na ron nor zui bok si wangin a tak sari na chu veng zo lova mai le nor chot khop chuan a tluwa chuti lai chuan mual chuan tlangwal pakhat chuan chitui thal na tura ken tui chuan mang lian a hnung zanga chuan a ron hlapa a mau thei ken chu ke rop mai chutian hnung zang ri dot khopa mual chuan tlangwal in a ron hlap rual deuh thaw chuan mang lian a chuin her zokin ama ron votuin vuak non le tuma a tui ken a vuak ke suau to alekan le lai chuan an nai chil arapa chu pa ngonga chuan aban veilama rekin a ding lamin asile lamami mual chuan tlangwal samzila chuan an manchat boka ama palianin thanga na samai sia chung tlangwal pani te chuan tal chua tumin thato pan chua ma se mang lian a chuan a thla du silo a kut ding lama a samzila man sakpa chu a che thei deuh zo kani boka a ban phak lai mang lian a nak thola chuan an vai thum popa chutia kut thlak tor thlon reng chu mang lian a chuan a tum bik lo mai che chuan le ti pa chuan chu pa samzila man reng chung chuan an the le voka
mual chuan tlangwal chu kat dorin a samziala mang lian a chuan ala Chelsea a in son thui theilo mang lian an phi le dor chuan chu tlangwal chu phelopin a voi thum vel an phi dor ta ka zong mang lian a chuan an the zui vok mai le mual chuan tlangwal chuan tran kho thei to hek lo le lei chara chuan ridot kho phian a tlan nok mai samziala in man saka du to ka in chai pharvel chu a tora nuam vak lo ni turani ludom chuan a tom chal renga chuti line mual chuan ho buk lama tang chuan ring fiak thek thok hian mual chuan tlangwal te chunga kuti tho ngamani mo thlang ha ro ani lo chuani chaldam ko hok khop kan ka pangche chang fek fok hian aron tia olo chuan alam chu mang lian a chuan an enin mual chuan pasal tha sat vunga za chunan chang ela ki khum ta kha an buk tuala chuan silai le ko wa chung hian aron pen chuak meka a silai chuan mang lian a lu chu ron tin zon chat mai bok sat vunga ore fel chau ti chuan ke chom walte buk lama tangin oron chuak vea valu pa shat lian a chuan nangma chawin silai hu me mo in ti niange ingamani chuani silai khan met perte buk bangkhai deng hal dotani mai tin silai churon tin ko vewa mai boka ke chom valu pa shat lian a bula chuan za chuna ba ka ke chom tlangwal dang silai tho chu puite pon ron ding hala chuti line mual chuan lampon mai big lo buk chunga mi te churon tlan chuak supin silai hum ponom ve nuala chung silai hum te chuan ke chom walte nalam chun tin thap mai ni a khoi lam point silai met pu se a tonin tu te mo chun tlu nual don ti chiang renga a tu lam po chuan silai me pu ngot chu an hre deuh ni na lang silai chuan in tin ton thapin boruak ka re duk mai chuti rualin an boruak ke ro chu tang et ot viau maya cheson pom lova silai inga maza tan in tin ton nu chuan valu pa shat lian a chuan tun ma kha le chena chikhura em thisen in chuai zong thilti ngai ni love amai ro chu mual chuan tlangwal te khan huai le thein in ti boka in silai le hriam te ka da thla ula keini point kan dang tu khuange huai zoka tunge chung nung zok ti fia turin kut long ngatin in ma chona ngmiang mi pa din mun in angain ma chonin ngamem aron tita anila taka chiteng tu ni in chuwa than tho deu rap le hanin nek deu rap trum te chu om ve thina chuti rualin chemsen leka thisen in chuwa ton na em hi chu a thleng khat khop mai chuti ke chom valu pa in tong kampung hen ngota mual chuan walte ron chau tangat mai chuan mual chuan pasal tha thuam ku ngalai chu dek zar mai anom na tlang dunga voklal le na lenga an thu le hla tu mai nan hnial ngai lo khoi khuwa po chuang kai se an chuan kai na khuwa tlangwal a khonei tu zok pon kim ki dak thina ni ngaya pasal tha ke kani in ti ve tak tan chuan valu pa shat lian a chona chu chan let lo chi ni lo mi pa angin rol ka chue te chuin ti ve khang langa in duain ngamani phot chuan kut long chuan in nuang miang mual chuan walteu in silai le hriam te ka daro kan la ka lulul chuangam te chu in chi rai khopin in sop te miang an tia valu pa shat lian a po chuan khaile nauteu in silai le hriam te ka da tharo le hetiang mi chapo an chapo la au puya armit tet khuan vak chi hi tu ma hlau manom ngai lo inin hel nuang miang ati ve mia maya ke chom walte po chuan an silai le hriam te da thlain valu pa shat lian a bok chuan manga imi man kha chuaro le an ti chun zoma mang lian ala chuan mual chuan tlangwal akut veilama re be reng chu thla thata reng lo chuan a thian telam hoi chuan an the vir phei nok maya chu tlangwal chu len hian a leng lopani ber mai buk tua lei chara chuan khului khophian atla chu ke chom walte le mual chuan walte in pomchil na bultan na turpo ani zui ta ni mual chuan tlangwal tu fel chia ti chuan malam panin aron bo ngal huk maya ke chom walte point an lo saku ser nga top big lo
malam pan chuan an zuang chuaka anan in tok chi chuin man hal chatin then khatan in rek beta arem lai chuan an in tum zot to mai ni ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga hangai nom thin mia khop mai